Ka la chibai vek ule, hei tunlai thil lar tak mai leh Mizoram pum deng chhuaktu damdawi man chungchang leh tunlai kan nun ti hrehawmtu an man chungchang ti mai teh ang. Nun ti hrehawmtu te ka ti mai a, chung an man chungchang chu kan sawi ho leh dawn a, thil dang kawng hrang hrangin midang tam takin an sawi tawng a, tun tuma kan rawn sawi dan phung tur zawk chu mi tam takin na kan rilru a awm thin. Engati nge heng te hi puan zar dan chungchang te, an chhui zui dan chungchang te chu tlem azawng kan sawi tawh a, tun tuma kan sawi tur ber chu jail an tang rei tak tak ngai lo ai ai kal an an tan tir mai tih te rorelna hi a fel hlel em ni kan dan rorelna hi tih te kan sawi ho dawn a, engvangin nge an rawn chhuah leh mai thin tih te hun kal tawha finfiahna awm te nen kan han sawi ho dawn a ni. Uluk zawkin police tena an man dan, an man chhuah dan chungchang hi han en ta ila an thu chhuah dan ang hi han sawi chhawng ta thuak thuak ila March ni 13 a ni a. Tichuan Zokhathar Police team te chuan New Hruaikawn Road ah mobile patrolling an nei a, bike pathum leh taxi pakhat an rawn tlan a, a number te pawh an rawn tarlang a. Tichuan New Hruaikawn atanga Champhai pan mek te an ti ding a, tun Christmas kum thar tirh vel January thla vel khan kan zin a, henglai velah hian Assam Rifle te leh Police duty te Khankawn check gate ah te pawh a ni. Min lo ti ding a, kan bungraw phurh kan thil phurh te min lo check sak nual hlawm a ni. Khang kha chu thil thlen dan thin tho a ni. Tichuan an lo ti ding a, chak takin taxi leh bike pathum te hi an tlan chhia a. Tichuan police te hian an um a, taxi chhuan sawm lala kum 18 mi leh a mi phurh Vanlalhriata kum 21 te an va man a, an la naupang ren rawn khawp mai kum 18 mi leh kum 21 mi an ni. Tichuan a hnuah midang panga te pawh man an ni a, heng zingah hian kum tling lo pakhat a la tel leh ta cheu bawk a ni. A inhnamhnawih te naupang khawp mai a mak zawk a ni. Chumi na hemi na tih lan chian em em mai chu kha kan sawi thin tawh kha naupang te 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 hausak thut duhna chu ti zat vawi khatah cheng si ngaihlawng tih chuan ti mai duh ang kha mi tam tak kan piang tawh a ni. Pawisa thum ah easy money maw kha mi thil pawi pawh ni se easy money in sawi mawi chawpna nena neih kha kan duh vek ta zawk a ni. Tichuan thu zawh fiahna kal zel atangin an thil phurh kha kawng thlang an paih bo tih hriat a ni a. Khawng zali 40 kg li leh gram 722 a rit. Tual chhung ret tin crore khat leh point li vel bawr an man chhuak ta, an va la chhuak leh ta a. Tichuan, hemi hi an chhui zui zel a, a tukah mi pahnih Henry Lalbiak zinga kum 34 First Cry neitupa leh Laltluak zela kum 28 Zokhawthar an man leh bawk a ni. Tichuan a lan danah chuan he thil an man chhuah leh chungchang hi a hnua First Cry neitupa leh mi pakhat Zokhawthar mi an man leh chungchang hi Police tena an chhui zuina a neitu chhui zuina zawn chhuah an tumna rah liau liau niin a hriat theih ta a. Mi tam takin heng man an nih hian report tu an awm a ni mai, an inhek a ni mai tih te hi a awm thin a. Amaherawhchu Police te hian CID te an nei a, theihtawpin heng mite hi an veh thin a, tin an inpuan theih nan te an man tawh sa atang te inpuang turin tiang khan theihtawpin hman la ve thin a, khatianga inhek satliah emaw kha ngawr ngawr vanga inman hi a ni ngawt bik lo, theihtawpin an chhui a, theihtawpin man tumin an bei a, chu chuan a nei a, chu chu engtin nge khawi mi ngei lak chhawn, chu chu engtin ngei tih zel tih hian theihtawpin an chhui ve. Tih kan hriatpui ve te pawh ngai a. An man apianga an inhek a niang a tih sak rih ngawt zel chuan an thawhrimna zawng zawng kha mipuiin a kan hriatpui loh chuan an ni tan pawh phur awm loh ang tih te pawh hlauhawm ve a. Chuvang chuan hei kan hriatpui ve ngai tin a sawi tawh ang khan heng mi paruk te an man a kum tling lo pakhat leh kum tling panga an man a, an tlan chhia a, an um zui a, pahnih an man a, a dang pawh an man chhunzawm leh tichuan a hnuah an thil paih an Number four paih an va lak chhuah pui a, tichuan chumi an chhui zuina kal zelah a inhnam hnawih ve ni ngei a hriat te ah First Cry neitupa te kan sumdawng leh Zokhawthara mi te an man chhunzawm leh ta a. Tin, he a hnu an man leh ah pawh hian evidence tha tak leh finfiahna chiang tak an nei tura te pawh ngai ila, chuti ni lo se chuan A hnu leh a va man ringawt kha chu thil thei a nih bikin a rinawm lo a, chuvang chuan finfiahna tha tak an nei te pawhin a rinawm a ni. Tichuan, he an inman hun hi vawiin atang chhiar phei chuan ni sawm lai a liam tawh a, a jail chuan lo ei rei viau tawh dawn a ni an man ho hian. Tichuan engvangin nge an puan zar lawk loh tih te pawh hi ngaihtuahna a ti thui viau a, amaherawh chu a kawi zawnga la loin ti teh ang a kawng awlsam zawngin han ngaihtuah ta ila. Heng thil an man te hi sawi tawng khan chhui zui a ni a, khata an man zinga tel lo te pawh va man kai leh zel an ni a. Tichuan chhui zui mek a inhnamhnawih te chhui zui mek an ni tih a tawpah an la tarlang bawk a. Tichuan, kha an man rual rual khan hei man a ni e tiin social media te rawn post ta se la, rawn tarlang ta se la, tarlang chawi chawi ta se la, heng a inhnamhnawih zinga mi tam tak hi an lo inthiar fihlim hman ang a, an lo insaseng hman ang a, inven dan tur hrang hrang te an lo zawng hman ang tih te pawh thil hlauhawm a ni. Chutiang zawng chuan kan rilru kan siam te pawh hlauhawm a, police in an man tawh na na na, jail a an khung tawh na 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 han inthup leh chiam tur chuang a awm tawhin ka hre lo a. Chuvang chuan khatiang zawng khan han ngaihtuah ta zawk ila police ten an hnuchhuina thar lam zawng zawng leh an hmalak mekna an tarlan pup pup nghal ngawt hi chuan a fuh ber lo thei tlat a ni. A lo inhnamhnawih thin te, a lo ti te tan warning an pe a ni ringawt thei dawn a. Chuvang chuan police ten tha taka hnu an rawn chhui a, tin jail an tan theihna tur te hetiang te a niin taka hrem an nih theihna tur hian thil tih Dik a ngai khawp mai a, kan India dan hi a khirh khiap khawp mai a, a kim chang em em mai a. Jail an ukil te ho lahin jail an luh theih chuan an chhuah theihna dan a awm alawm. Ti khawpa dan hria te an awm a ni. Chuvang chuanin ih an chhuah leh theihna tur kawng hrang hrang hi a awm ve a. Chutah chuan kan dan rorelna kan he kan justice system hi a tha tawk lo em ni tih te pawh mi tam tak rilru a lo lang thin a. Mi hausa an nia pawisa an nei a. An chhuak leh mai thin tih te kan sawi fo thin a tawngkamah kan kalphung te hemi kan dan ken kawhna kalphung te kan tha famkim thlap e chu ka ti lo amaherawh chu dik lo te pawh tih te pawh kan nei ang amaherawh chu thil dik lo ni ang a lang pawh hi dan hmanga keuh thluk theih dan hmanga hnial thlak theih hi tam tak a awm ve tih te pawh kan hriat tel a ngai a ni tichuan hei tunah pawh sum nei tak te tin ai tang tih neuh neuh te kan sawi thin a an han man a ni a. Ahh zel te chuan han lut phawt ang a, amaherawh chu reilo teh bel in rawn chhuak leh mai a kan tih te pawh a ngai leh mai thei a. Engvangin nge hetiang hian an bailable ni si, a hrem nana em em mai si. Aw chumi hmain he case Indian PS Act an pek ho hi han en chiang lawk ta ila. Under section 21 C a ni a, hei hi a 21 a hrim hrim hi heng Hralh te damdawi, hetiang damdawi lam hralh te, lo transport te, ram danga thawn te, lak luh te, siam chhuah te khang chungchang kha a ni a. Tichuan C biakina a hremna a sawi hi commercial quantity a ni a, tun tum an man phei chu commercial nasa mai dawn si a. Hei hi a hremna tlem ber tur pawh thiam lo an chang a nih chuan thiam lo an chang a nih chuan kum sawm ai tlem lo tan tir tur a ni a, kum 20 thlenga extend theih a ni. Tichuan pawisa a tlem berah cheng nuaih khat aia tlem lo chawi tir tur a ni a, not less than one lakh rupees a ni a, tichuan cheng nuaih hnih thlenga extend theih a ni bawk a ni. 25 ve thung hi chu drugs kaihhnawih te Kan house a kan in te kan lo hman tir a, kan ram te kan lo hman tir a, kan lirthei te kan kha thil dah that nan emaw thuh ruk nan emaw kan lo hman tir chuan kan thil tih dan ang zel khan a hremna dan a awm dawn a ni. Tichuan section 20 pakuana hi midang te hetiang ti tura titu te hremna a ni ber mai a, hei chu a hremna thlaruk thlenga lungin tan thei a ni. Tichuan kha an dan an manna an case siam sak te kan hmu a. Rei tak zel tan theih chu a ni. Amaherawh chu kan sawi tawng khan ukil ten dan an hria a, tin thil fel hlel leuh neuh an hre thei khawp mai a, tin damlo te pawh jail tang thei lo khawpa damlo te pawh a nih theih a, a tiang te te kha thil tih dan hrang hrang hi kan dan hnuaiah hian a awm ve leh zel mai a, dan pawhin a a dan theih loh khawp thil hi a awm ve thin a. Mi a dam lo a, a thih deuh thaw dawn miau chuan jail a indah ngat ngat theih kha Dan a ni bik leh tlat si lo a, khatiang te te kha te kha thil tam tak a awm ve a ni. Tichuan nikum lama damdawi man tho lunglei lama court ina thutlukna a tihchhuah hi han chhiar thei let atang hian thil thlen theih dan tam tak chu chiang mai awm e. Zonet JB. Ni 16 March 2024, nikum March tawh kha ni. Excise and Narcotics Department Lunglei ten August ni 26, 2021 hei 2021 hnih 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 thum hnih li kum thum hnuah judgement a siam a ni. Heroin number four thahnem tak an man chungchanga thubuai nei mi panga te chu Special Court NDNPS Act Lunglei chuan thubuai kal danah felfai lo a tam tiin case a ti tawp a, a chhuah zalen. Excise and Narcotics Department Lungleia thawktuten kum 2021 August 20 August ni 26, 2021 zing lam dar 12 leh minute 10 vela Mualṭhuam North khawdaia heroin number four gram 129 point panga panga leh a neitu an puh te leh a motor an motor Scorpio an man thubuai kal zelah March ni sarih 2024 ni nga ni khan Lunglei District Court-a Special Judge ND and PS Act Pu F Rohlupuia chuan thuthlukna siamin Thubuai kaihhnawih a mawhphurtu a puh mi panga te thubuai chu titawpin a chhuah zalen a ni. Judge hian thutlukna a siam hmawr bawkna atan thubuai a tihtawp chhan leh a khai a kaihhnawih mi panga te a chhuah zalen chhan a sawi lang a. Thubuai chhuitu ten an kalpui danah court chuan thil fel hlel, irregularities, tam tak a hmuh thu sawiin chu chuan case kal lai a tih a tihthuanawp thu a sawi a. Thubuai chhui Thubuai chhui kal zelah thil inmil lo fel lo awm te chu mi panga te puh an nihna zawnah tanfung nghet nei tura harsatna a siam thu a sawi a. Excise Department in number four thahnem tak an man chungchanga inhnamhnawih a an puh mi panga te thubuai chu a tih tawp thu leh anmahni pawh a chhuah zalen thu a tarlang a ni. Judgement ah hian judge chuan case kal dan thil inman fuh lo lai engemaw zah tar engemaw zah tarlangin Excise in report An dawn um zui tura OC order an neih thu case record-ah ziahlan a nih laiin case aiawhin court hmaah a mantuten OC atanga thupek an hmuh loh thu a sawi thu chu hriatthiam a harsat thu leh an thil man forensic laboratory-a an endik tur sample an lak zat nia sawi leh forensic forensic laboratory lamin an dawn zat an sawi nang lo chungchang te sample an thawn hun leh laboratory-a a thlen hun Inkara ni sawma tlak chungchang te court chuan tarlangin case kalpui leh chhui zuina kawngah kalphung zawh dik lo a awm nia a lan thu a tarlang a, mi panga te chu number four neitu an ni ngei em tih finfiahna tur pawhin thu in luhkhalh a tam thu sawiin heng te avang hian he thubuai hi a ti tawp tih a tarlang bawk a ni. Awle, khang vel kha a ni. Kan court ah hian thu India ram justice system ah chuan mi pawi sawi lo pakhat tan tir ai chuan misual za chhuah zalen pawh a pawi lo zawk an tih thin ang deuh kha a ni a. Mi in dawt an lo puh eng emaw vang an lo dah ang chi te khang awm thei zawng zawng nen khan a hnuchhuitute excise an ni emaw police an ni emaw theihtawpin an hnuchhuina kha An mana khan thil a tisual ngei ni tih finfiahna tur kawng hrang hrangah dan hmangin an proof a ngai a, chutiang proof na tur mumal a awm loh te tiin an man danah thil fel hlel deuh te awm chuan court hian dan hmang thoin a chhuah zalen mai a ngai thin a ni. A chhan chu kha mi kha tuna an man zawng zawng te pawh hi an kut atanga man ngei pawh ni se thil tisual tu a puh damdawi kawl tu a puh an ni vek a ni tunah chuan. Chuvangin an ni lam khan tanchhan tam tak an rawn nei ve dawn, an lehlamin tanchhan an tam tak an rawn nei ve thin a, police lam te, hnuchhuitu lam ten eng emaw tihsual an neih lai hi an ukil te leh an mahni pawh an theih tawpin an zawng ve ngar ngar a, khami hmanga hnial thlak a paih thlak kha an tum ve ngar ngar thin a ni. Chuvangin heng misual te leh thil tisualtu dik tak te hrem an nihna kawngah hian hrem theih hremna tur kawngah hian police ten theih tawp an chhuah a ngai thin reng a. Thil fel hlel hlek te, thil dik loh eng emaw hlek a awm chuan court ah a lehlam zawk khan chhuah zalen an ni ta mai thin a ni. An thiam lohna kan hmuhna tura buai zo e tiin court hian an chhuah zalen mai thin a ni tih te pawh kan hriatpui a ngai. Amaherawhchu court ina chhuah zalen an chhuah zalen zawng zawng hi mi fel an ni kher lo a, tin jail tang zawng zawng hi misual an ni kher lo tih te pawh kan hriat tel a pawimawh khawpin ka hria. He pawh ni se heng zawng zawng khaikhawm nana kan sawi leh duh chu kan society ah hian Mizoram kan population enin kan sumdawng te sumdawn dan te an pawisa chet vel dan te an inhralh dan te sorkar hnathawk ina an hlawh neih dan te an pawisa lak luh dan te kan inhre tawn fer fur a chuvangin ah dik lo taka rawn hausa thur thur kum hnih khat rawn sumdawnga rawn hausa ta em em mai te rawn turu ta em em mai te hei. Aizawl pa hausa tak tak tuna kan mi hausa hlun ho hmar atanga sumdawng rawn hausa ho hi eh an uikawm khawp mai aw ti tawp mai teh ang a mawi lo a ni lo ang chu maw an uikawm khawp mai a an pawk lem lo a ni ah pawisa ho te hmanna pawh hi an ui em em thin mai a ni hausa pawh hian an inngai lem lo a ni an ni chuan chuvang chuan ah. Tun hnaia rawn sumdawng aw hausak vanga sumdawng ti teh ang heng rawn hausa ta thut te, an pawisa neih vak hnua rawn sumdawnna rawn lut ho te heng ho hi chu an pawk em em a, an vek an ni vek kher lo ang amarawh chu an pawk em em a, ah eng eng emaw pawla an inhnam hnawih a, ah hruaitu nih nan nei thleh thlua tikhan hming that an rawn khel chho a, nakina kan politician tur te an la ni. Chuvang chuan mipuite zawk hian ah man an lo ni kher lo a nih pawhin tin man thei lo te pawh tam tak an awm tawh ang. An khawsak dan atang te an awm dan phung atang te hian kan man thiam kan hrethiam vek. Heng te hi kan en dan tawk kan thiam a ngai tin jail an tang lo a tute emaw mi hrang hrang pawh ni se jail tang lo emaw man tawk lo pawh ni se la kan society in kan treat dan hi chu kan tih danglam chu a hun tawh khawp mai. Mipui hian kan hua tih hi kan lantir ngam a ngai a ni.